Abialpa aso piancham lompui turin zia zei chu hotel pakhata chuan a vakala a thian te chuan kumli lai inin zui tawh a ziangi hi nei itum tawh lovem ni tiin an lo zawt mek ziangi te chu a fel a lawm mahse nupui atan meuh chuan a aia tha kan zawng zawk ang chu tiin aso chuan a chhang tatlat mai dik chiah model satliah mahse a chhelo ka ti an thianpa in a lo ti te chuan nakina kala khilai ve dawn che nia a lo ti le ham ham an nui dar dar a ziange ngai dan chu a pel ta cake a ken lai chu thlawin a pan hnaya hetiang mai mai hian mamin lo ngai a ati chuan i hriat vek tawh kha engah nge min zaw leh kher a lo la ti zui ziangin tui chuan a the thawt a an bulah games khela lo thu ve reng hrena chu a lo nui deuh suk kanin then nga le tiin ziangi chuan a chhuah san a lungawi ve leh mai ang a ho lutuk a saw chuan a la ti duh leka mahse hrena zawk khan ziangi chu zuiin hun rei takata a lo duh tawh thu te chu a hrila ziangi rilruna leh thinrim box hi chuan dawn tawi takin zan hun chu a lo hmanpui vet a ringawt mai a tukah chuan ngawi renga hawhsan a tum a mahse hrena chuan a lo phal ho lo i unau pa nen kan in then hlim hlawt a ni hi a ti pawh in kan sei na pawh a in ang lova half siblings a lawm kan ni engah ma ka ngai lo a lo ti zela mahse an in zui chhuak tur chuan aso te hotel a an lo lut chu hmuh in ziangi chu kalsawn dai a tum mahse hrena chuan a lo phal lo ka bial nu hi a zak zum deuh hlek a ni dangah kala hmel hriat tir ang che tiin a lo kuah bet thlat a an kalsan hnuah chuan secretary kim a chuan ziangi a ang hle mai a a ti sup a aso pawh chuan a call zui ngal phone rihhriah in a va let leh a ziangin a lo hmet tawp vat tumlo deuhin hrena nen chuan an in fawh phah nghe nghe kumli chhung an in zui tawh a aso chu a hosak te reng nen in pawh a lo la pe meh a lo leh a thawna company ina an luah sak in te reuh te a a lo la chen tir reng mai te chu hrena chuan ama ka ti hle in pawh tam tak a nei reng si a a khawngai le tling zawk mahse ziangi chuan pawisa vanga ngai zawng ani lo awangin a dil ngai lo hrim hrim bawk ani ka unau pa in a duh tak tak bawk si lo che a chance min pe ve mai la hrena i ler ve tho kha nulai hruai kual thin tih pawh ka hre reng ania mahse nizan thleng kha chuan thianghlim takin hun kala hmanga sin chu pawh ni se ka ex nau ngai zawn hi ka duh lo hrena chuan a chhang zui tawh lo Lucy Jewellery Show an neina hmunah chuan tlereuh mawi tak tak te chu lei theiin an chhawp chhuak ngala a chu chuan a nupui hual ruan chhung kawfanu ruan ni chu a hruai ve nghe nghe model zingah chuan ziangi pawh chu a tel ve a a hru nena an in ngai zawn chung chang vel kha a thian te pawh hian an hriat pui miah lo nalh takin ziangi chu dawhsanah chuan a lo kal phei zan zan a a zungbun rawn bun chhuah chu ruan ni chuan a mawi a tih thu a sawi vang nge a su chuan a lei nghe nghe amah ngei chuan pek a ngai awangin a va pe a ka nupui hual ta tur hian nia a lo tih khum vel kan lei tak tak dawn chuan thin thi in min pela milian sawmin ka lei ang a su chuan a lo ti leh kher a thianpa lu pawh chuan em em a a ti deuh aniang chu hrena chu message a va thawn an lei lo ai chuan tiin ziangi pawh chu a thin thi ve tam mai a zungbun te chu ruan ni chu a bun tir engah vak ngai awm pawh chuan a lan lo awang chuan a su zawk chu a thin a rim le tling zawk mahse chu zungbun chu lu ti tlereuh nih man to ber chu a lo ni ho lo Pigeon Anglet an ti mai milian sawmkaw chu an lo la nei tlat mahse chu kebun chu hrena khan a lo lei fel hman chia a hming a sawi duh lova mahse miss ziangi tan a lei sak ani tiin an lo peta a chu vel leh a su chuan ziangi chu kaiin a chhuah pui ngal model kumli lai a ngai zawng tawh ti a an sawi ruk sep sep kha khanu kha ani maw tiin ruan ni chuan a thik rilru hle kan in thenna ala rei lo nen mi padang i lo ngai zawng hman ani maw a su ana tih chuan ka thu thua lawm kan in then tawh miava chu pawh ni se in nei ka rem ti lo chu i thusawi te kha i hre le tawn a nge nupui hual i nei tawh kha kan rem thei tawh chuang lo
chuti maw ziangi ile in chhir khopang chutia an in belai chu hriana khan alo ngai thla renga a suwa a kalbo hnuah chuan ziangi bulah chuan alo chhuka kebun te chu lo bun tir a tum hetiang thil man to lutuk hi ka phu lo mahse ka lawm e tiin alo laksak duh lo in neih kawr tur enila tia ruanin a va sawm pawhin ka pu wanga in hual ve mai kan nih kha i duh le nangma in va in mai rawh hriana chuan alo tih khum mak mai chu chuan ruani chu a ti thin rim hle a ziangin thingthi a zungbun a bun tir lai video te chu theh darh tirin ziangi lo isik tu model dang te pawh chuan hmuhsit nan leh diriam nan tak chuan an hmangzui ta a mahse ziangi chuan eng atan vak chuan a ngai lem lo an zinga pakhat Lili phei chuan mi pasal hual chu sak tum ang deuh te chuan ala puh zui nangpu kha nikuma wedding dress exhibition kan neina mi hausa mi pa leh ngal ilo zar buai awangin a nupuhin a phih hrep chi kha hrelo tura min ngaiem ni ziangi chuan a ti ve tanga ta Lili chuan sawi ngaihna reng reng a hre tawh lo ziangi video te chu hrena chuan a paih bo tir ta veka mahse buaina dang a tawk leh ta a pa kha mi guarantora alo tang tawh a an lun lak an rulh that theilo awangin an puk tirna te chuan a pa zawk chu milian thum pe tur chuan an lo thing ta tlat mai a pa chungah chuan thil tha lo an tia hlau si a pawisa la chu a nei dai bawk si lo secretary zui ruka zara a saw chuan jiangin pawisa a mamawh ti chu a hria a vakawlin klapa kal tur chuan a va hril a va thlen chuan a hru a lua leh sena te kha an lo thu thap mai nuam lo chu a ti ru viau mai a mun dangah a fala in biak a rawt mahse hrena khan dawhkan hnuai atangin a kut chu alo chilh bet tlat a thil te chu ei ve phut tur chuan a ti ziangi chuan a phei khawkyar tuisin zet mai chuan a ke ah chuan a rah sak vaka a thlat a nge nge engzat ngei mamawh reng renga a su ana tih chuan milian khat tiin a chhang bial pathar i nei emaw ka tia chutiang zat lek te chu a pe phalna che nge chutiang sawi duah ngai lo min puk tir i phal chuan min puk tir tawp mai rawh i du tak tak chuan hotel ah zan hun hmang turin lo ka lang che chhumdawng mi ka ni a apung awm lovin tumah pawisa ka puk tir ngai lo an thil sawi te chu lua khan alo hre fuh hleuh mai a a su chuan fawh alo tum ngawt mai ziangi chu a awm sawn ngal vat zan khat lek pawh chu harsa i ti viau em ni a hma zungah hriah ngai hlei lo a tih kher awang chuan ziangi chuan a hmaiah chuan a ben sak pawp midang puntur ka hriat loh wang mai chawa lo kal ka ni nang ang ka lo duh che kha ka in chhir khawp mai ala ti zui i lo let leh thawang a saw chuan ala ti tal lu khan thil thleng mek chu hrena hnianah chuan a va hrel a a ni chuan a va zui ngal a mitui tla te chu a va hrul khul sak puiche ka duh ani looming company ten model tur an zawng a tiin milian nga lai chu a thun sak ngal a number te pawh chu a save sak bawk pawisa a nei dai takah chuan pathian tu te hnianah khan a va pe a a pa chu phuar betin an lo hreng mek an boss ber zualah chuan ziangi chu lo man zui ve ngalin zu te chu a lo tulh luih vel a ziangi mang ang chuan hrena chu a va khawl fuh thei ta hlohp mai a lo thleng phei ngal thuai a misual ho pawh chuan chu ti mai a kal tir chuan lo tum bik lo mahse dan lova pawisa khelhna hmun ani awangin a guard te chuan chung ho te chuan man fai ta veka an sawi sa hrep bawk ziangi pa pawh chu an chhuah sa len ta a Jau group fapa pahnih na ani tih an hriat hnu phei chuan engtin mah zua te chuan an ti let ngam lo milian nga lai chu a su chuan ziangi account ah chuan thun sak turin a secretary chu a hrel a a nghak reng na chuan a lo kal thei ta si lo a beidawng ta ani nge yang ziangi erawh hrena bulah chuan a awm mek a a pa pawh chu damdawi in lamah an hruai ngal ani awm e misual ho a hnekna ah a kut a ti nat te chu ziangi chuan a tuam sak a hrena pawh a hlim vur vur khawp mai pawisa lo lut chu hmuhin ka dil laia phal hlei lo enga tan mah ka ti tawh lo ziangi chuan a ti hmak a min lo ko vat kha ka lawm khawp mai tia hrenan lo fuh a tum lai takin a su auri chuan hria
Shina kongka lo hong lok te a lo ti lo lo ziangi chu tal buai le ngal vek to khonge ka bi ruk ta kang in u nau in kar hi a buai palangi o ti in a hlau thong hle shena chuan kongka chu wa honga kapu in an jau chung kwa le tle turin a du che ti in a su chuan a lo shil thom hria in ziangi bi ruk na lam chu a pan zel le ngala ma se shena chuan ka bial nu oma karum kha chu hong lo mai ro a hlawang che a lo ti ta ka chuan hei wang hian ni mo i lo ho du mi a lo engpo ni se nupui tur chu thlang fim khur via wang che a shu chuan a lo ti ve deuh ngei lungai su nang angin kumli ka zui to hnu ka chen ve mai mai lowang ti in chhungkwa khosak din hmun ti vel hi chu ka kher ve vak lova shena chuan a ti zui le a ziangi chu i tran deuh tin a em ni i lo bai ve na tur a awm lo a suan a ti ta ka chuan inin then to a ke po in tunge ka nei dawn chu ka thu thu ani lo buai bik suang che ma se zau chhungkwa hian din hmun hi a en tlat bawk si a suan a ti le chuan ke chu jingshi chhungkwa tanga seilan ka nia shenan a lo ti le ta ka chuan i thu thu le ti in a kal san ta a zualung oi lo khan a so bula chuan an thil ton te chu a hrilh veka nawi nei pawh ka hrengai si lova model satliah wang mai mai in min sawi sa hrepa ti in video te chu a lo en tir a i sawi sak mek hi ziangi ani ti hren angi ti in khawih chu a tum ve le tamai mahse ngaidam a dil na sat em awangin i u boral ta ka za wangin ka ngai damang che ti in a su chuan a kal san ta hlova nikhat chu ziangi chuan thil pek kingin hrena ina chuan a valang hlola apa in lawm thusoi nan thil pek a ken tir a lo ni chumini pawh chuan hrena chuan ziangi chu a lo chhai le hman hrama ani pawh chuan a duh ve thu chu a hrilh nghe nghe chuti lai chuan lu a lo lang thut mai a za deuh awangin ziangi chu a haw zui ta ni hrena pawh chuan luat hnen ah chuan ziangi chu a duh thu chu a hrilh nghe nghe a an awm dun lai chuan a sual chu a lo kal thei em em le ngal pawnah chuan tunge tawmpui tih chu hriat tumin a chang renga mahse show an tan ta ka chuan a ngak chhuak zo lo ziangi lo chhana ka lawm khawp mai ti in a bulah hrena lo thut chuan a lo bia a lawm thusoi a ngai lo i bial nu pawh ni tawh chuang hlei nim hrenan a tih chuan keilo midang a nei duh chuang lovang a lo kir le dawn tho a lawm a hru chuan a lo ti ve thung an tawng thawm chu ruah ni khan a lo hre renga a su an ziangi a langa event reng tia hriat chuan a lawm lo hle chutah ziangi pheikhawk bun tur chutah ziangi chuan a pheikhawk a han bun chu darthlalang ke them a rat fuh pal ta hleuh mai a ke chu a thi ta zawih zawih mai ruah ni khan li li kha hmang tangkaiin a lo dah ruk tir a lo ni a show ah pawh chuan in lan thei lo sela an duh wang ani mahse ziangi chu vantir ko ang mai a thla nei thuam hnu mawi tak mai in belin a pheikhawk thlakin a lo in lan ta tho si a chulai hmunah awm zawng zawng te pawh chuan nalh ti em em hian an lo thlir thup mai an thil tum chu a hlawh tling thei ta lo ziangi khan na tuar chung khan a lo bun lui hram hram hi a lo ni a hrenan a lo buaipui lai chu a su chuan a lo thlir reng CCTV chu a that lo awangin chutianga thil tha lo ti tu chu chui chhuah har ta deuh hleka police ko mai tha in an hria chu ve le li li chuan khatiang a ho police ko buai nge ngai na a lo ti ve ringot a ho i va hlo thon hmel si ve nangma te khai lo ni lo mo ziangin a lo ti ta ka chuan a teuh lo mai i du le kola engma fin fiana pawh i nei lo a lo ti le zat zat hrena khan a siam tha thei tu ka hria lawm ti in tu emaw chu a be ngala li li chu a hlau thawng le zual i sual man i hmu ni kha mi zinga ka nun hlui i sawi chhuah wang ani kha khatiang te mai mai chu a bul chan na chaw ani kha a ti zui ta bor bor mai ziangi chuan lo beng popin jail bang chu i zut khopang a lo ti hmak ruanin min ti tir wang ani kha a ti le chuan a su pawh chuan maka lo ti hle unau pa inupui tur chu i thlang uluk viau emaw tia i thlang sual dawn awang ta ve hrena chuan a lo ti kher bawk
Asu chu thin rim deuh chuan ngawi ringin a chhuak a. Ruah ni chu va zungin engwangin nge khatiang kha ni tin a zawt a. Khatiang model satliar ringaw tin engtik lai puin a ti buai ring chia ka thin a rim ani tin a lo chang. Kumli chung ka ngai zawng ka hmangai em ani kha voi khat ma lo ti buai le to suang che. Ani lo chuan ruan chung kwa tang hian ka thai bo nga lang chenga in chung kwa hi in tla che ngal vek ani mai ti in a vau chhun zum nga la engtin ma ruan ni po chuan a changam to lo. Chuti lai mek chuan lili hlau thong po chuan ngai dam a lo dil ve ngal char chara ma se Shena chuan ziangin hne na chuan ngai dam dil tura ati tlata wangin ziangin hne na chuan ngai dam chua dila ma se ni chuan ngai dam na engma aum lo tur thu a lo shil mia mai Shena chuan ziangi chu po na chuan pom chuakin akara chuan ada a thuthar la khom tu te chuan thla an lo lak sak chuai mai Damdawi in lama kal adu lo awangin ziangi in lama chuan an in pom hawt a zawka mipa slipper alo awm lo awangin hmeichhe ta chu a bun sak ve tawp a kena chu phelh sakin damdawi te a hnawih saka thip a tih lo nan a chem sak bawk Shena samah chuan ziangi chuan lo khawih sak velin an in muah tep tih in kawngka alo in hawng riraka door lock alo la thlak lo chu niin a suwa alo ni reng mai rangdeuhin Shena chu a bihruk tira slipper chu a paih thu sawi se smart shoe kha alo hmu ve tho si Shena la chu ngalta reng thawm lo nei zo chua ching tlata ziangi la chuan sawi mawi dan chu alo hre ve zel bawk I kawngkhar password ila thlak lo danah hian min la bei sei ve deuh tho ani maw a su an a tih chuan Shenan bang chu alo chum ri le peka en chian a tum erawh chuan ziangi chuan alo dang tlat thenom te thawm ani kha a tih pawh in a su chuan a ring hlel tlat tawh si Shena bihruk na wardrobe chu ava hawn chuan kawngkhar lehlamah Shena chu alo biru hmana a hawn kim hma in ziangi chuan tu ngei ni a ka roomah te lo luh tawp tawp hawtawh rawh kan in then tawh kha ti in alo nam khar zungzunga in hau turin ka lo kal lo ipa an kidnap lai khan enga ti nge engmah min hrilh lo a su an alo ti chhar chhara milian khatlek pawh min puk tir phal lo kha ziangin a tih takah chuan ka tih pal ani engkim awang khan in then lovin bultan tha le zawkang a ti le a mi hma a min nui zata min nei pawh tum lo tu kha ka hmangai reng du chin I ringem ni lekha buhlui ka chhiar nan tawh ngai lo khawngai in hawl zawk mai rawh ziangi chuan a su chu anam chhuak ta a kawngka pawh chu a khar ngal hmak Shena chu lo chhuakin zan hun chu an hmang dun ta a lu le a su te chuan Shena chu biak kan tuma ma se an betlang thei lo bial nu nei ti chu a hria a ma se tungi a bial nu chu a hriat miau lo awangin a su chuan a buai pui vak lem lo I dur reng ti chuan enga ti nge ziangi kha khatia I then phal zawk lu an a ti erawh chuan min kalsan thei kha ka rin lo wang mu le lo chhai buai tu chu awm se a chak lo viawang a su chuan alo ti hmuka kumli liam tak khan miswalin an khawih run tumin ziangi hian nihliap pe in Shena hi alo va tawng thlamuan tawh a kha ani chuan alo la hre reng ani a tuka chuan a su kawr ha in eirong te chu alo bawr suah a ziangi alo thawh meu chuan kaikuang te chu alo chhuang hming der tawh a duh zawng tak alo ni bawk kaikuang kawr te chu a khe sak diama a hma a su an a siam sak a duh zia a status te kha alo hmu chu niin khami tum khan a lawm ve tawh te reng nen a su khan dawrami alo order lek chu alo ni si a ama siam ang khan a sawi bawk nen do thei a ti ru hle ni kha anin lai chin na chu puanzar ngal lowa thahnih khat tal a ruka la in dei tui chu ziangi chuan a duh a a chan pawh awl sam taka midang nei anga mi in an ngai tur le an luih zat tur chu a duh lo wang ani unau an lo ni bawk si nen an chung te pawh chu an ngai dan ani lo te a hlau bawk engmah hlo thawn tur I nei lo ka unau pa nen chuan kan in ang lovang ti in Shena chuan kebun to deuha a lei sak ngei mai kha ziangi chu a bun tir ta nge a ani pawh chuan tun tum chu alo hnar tawh bik lo party na pakhata kal tur chuan Shena nen chuan an in phur chhuak a lu a kha lo awmin
Phim khur ro o asu hian ziangi hi kalsan mai ala tum lo ania ami zia chui hriat kha engma ti hre a nei lowang ti in alo hril ka hlo ring em ni ti chawin alo chhang a chhungah chuan asu pawh lo awm tawhin an zinga pakhat Mr. Liu an ti chuan kanin hmuh lo na ava reita ve ex girlfriend a rawn ti deuh khera tak takem ni asu an alo tih laiin tleiraw lai te chuan tawnsa bawp te chu kan man tlangpui thin a lawm tiin hrena chuan nan seta hmer pa in chu pa chu alo chi bai ve thung inin date lai kava hrelo ve asu chuan alo ti nun le i hriat loin thil tam tak hi a thleng ve tho a lawm ziangi chuan alo ti ngata Liu chuan pawi thin i du thin em kha tiin ziangi chu alo suah sak vel manang kha kani to lo tuna chuan kabial pa min siam sak kai kwang tui ka ti ber to ziangin alo ti le a hrena chu alo khi deuh suk i du zawng ala ngai ring ani chu asu chuan alo ti ve ta ka chuan hrena chu a tho vuta kabial nu in a ex te a kawm renga nuam pawh ka ti lo boruak thianghlim kava hip ti ang tiin mei nei deuh chuan tawngin a kal sawn bathroom lam kal chhuan lamin ziangi pawh chu a tho chhuak ve vat bawk a an lo va in dut leh hman hram hrena chuan an kutin chelh lai chu thla la in first day anniversary tiin IG lamah chuan a post ngal chuta a black card millions a awmna chu a duh duah lei theih nan a pe le hmel bawk asu an alo biak chhen tawh lo nan phone leh sim thar lei turin a cha a number te chu a block tir ngal chutia awm bo reng chu thil fel lo ania wangin ziangi pawh chu let leh mai a tuma asu nen khan an in tawk ve le engwangin nge min block maka tin alo zawt kabial pahlui nena in biak reng hi a tulna ka hrelem lova kabial pa thik tho chhebok si nen in ti buai hi ka pe lo ani ti in alo chhang bial pai nei emaw tunge a i hriat chuan i thina rim palang ziangi chuan a khal san ta a thian te haw hnuah chuan Liu khan ziangi chu lo be sei ve le in asu hi mi tha ni lo inin ngai zawng em ni ani ai chuan ka fel deuh zawkang tiin a du lo chung chu lo pot bet ziangi thin rim chuan a beng popa hrena khan lo nam thlu ve bawkin khawlaia chuan ni khawhri lovin Liu chu tluta reng mai a gardenin khan hmun pakhata an soi sak chhun zawm bawk damdawi ina an dah lu hnuah chuan in tuam luk chungin an rawn chhuah tir ve le mai a anu chuan alo tra khum chiam mai jau chhung ko in kawtah chuan thil awm zia sawi fiah turin an lo phuta an lo nghak deuh thap i kal thui mama in ka hria asu pawh chuan alo ti ve bawk a ni enga tinge hetei che tak mai apu chuan alo ti Liu te pawh chu in chhung lamah chuan an lo in nor lut a kabial nu lo khawih masa ve ringut ani kha hrenan a tih ta ka chuan thei leh thei lo hian Liu chu a lo nui tawp ziangi chu an u nawin an in chu mek ti chu a hriat thiam tak wang ani mahse engmah chu a sawi tha hlei thei si lova an chhuah pui leh taringot pu ber la chuan nang hi chu i tiat lai atang khan i chim awm ve hrim hrim ani engtika nge i bial nu chu min hmuh tir ve dawn tiin hrena chu a lo zawt sur sur a a zak zum lutuka ni danga aw ti in alo chhang ve mai ani nang asu ruani nen chuan engtika nge in nei dawn apu chuan a ti le a kapu duhdang ka nei ani ruani nena kanin hualna chu ka ti tawp deuh tawh asu chuan alo ti tatlat mai ka i bial nu kha nei le tlei tumem ni hrena chuan alo ti vata te reng mai midang ka nei tir dawn lo hrim hrim a ti ta ka chuan keipu in nupui nei vat ka ngai dawn ani chu alo ti le ngata a u chuan a thil sui awm zia chu a hre thiam lo asu chuan ziangi propose na tur ti in zungbun hlu le mawi tak tak te chu a chah khawma a thlang uluk kher mai kher viau mahse a thin lung nei tu ka ni tih hi ka chiang ti in ala konfi hle bawk mahse hrena ve thung chuan a u chet ma in ti in a selen na hren chhung ko in lamah chuan a pu hmuh pui turin ziangi chu a lo hruai ve mek thung kapu hei hi kabial nu ziangi ani hi nupuia nei ka duh a i rem tih hram ka be sei ti in a hmel hriat tira
apu chuan alo mil run na chuta ehe ziang i animo model khai ni te ro I fence ru kola lom ka ni I fakna po hi ka en sia ti in video a call te chu lo en tira a hmel en ai chuan anil om phian le ngal fiam tho du box si nen ziang I po chuan anil ngal thuaya shenan ei tur vel a siam chung chuan an lo ti mai tun tum hi ka tupa in abial nu kan ina alo shwai ho voi khatna ni hi ati chuan ziang e chu alo lai dewa kanin komna po ala rei bik lo alo ti ba deuh ni ai anu le pa te hi an boral hmalu tuka harsana tam tak apal tlang ve ani apu ina ti le chuan kanin ang chi ani chu keipo fasha tho kanya kan nun hi chu anuam lo ani ziang e chuan alo ti ve supa ni e ma se in pahnih hi chuan hlim takin om ula Christian chungkwa thatak le o om takin din don nia heta om ve ri ula naktuka chungte le thian te nen chu hlui kil ho na te kan nei don nia ti in pu ber chuan nui hua in alo chang le da ya ziang I po chuan a hnial du lem lo amulai chu hmeichhe pakhat hian hrena emaw ti in alo kai thowa tungei ni a hetai ngei ti chhuak vat ro alo ti ngal bor mai mo tungi amui ni zok le ziang in alo ti chuan pe chung ko fanu ngat mu le tin alo chang le anin hnial thin rim chhota a hrenan alo chan kabial nu ni hi ati ta ka chuan ani mo unaw nu midang tura kalau ngai chi a alo ti le zai ya engpo ni se fa chhuak phut mai ro hrenan ati ta ka chuan ziang I chuan alo bai vel buk nen ati tau chhuak ngong mat se beidon san mai chu ala tum lo hmel khop mai pu ber po chuan ziang I chanchin chu local khom te bula chuan soinuam ati khop maya alo chhelo ve kher bok nen an lo fak loi hlom shenan phone am han hlan chuan pe le a thian te chuan mei nei deuh hian mi hausa lomi ti te chuan an lo tong khum vela kama mo le na tur sum chu ka thok chhuak ve boke nangni hian enge in tho chwa ve jok alo ti ta ka chuan chang zui ngam pon om to lo chutia pu berina afakta ke mawang chuan pe chuan kepo in ziang hi kangai sang thina lom a ketwak phei chu tam tak video kala khom nge clear hovila ti in a han play chhun zom ngal zata ma se a su le ziang te thlak clear alo ni si ehe khi chu shena u naw pa kha ni khi anti supa hetiang u nawa ngai zon po poiti lo hi chuan sumpa keng ma du lawang shen chung kwa a loi lutla kani lo pe chuan alo ti chhun zom zata hei hi tak kem ni pu beran alo ti ta ka chuan adika lom kapu kanin dei thina ma se kanin chen dai to ziang I chuan alo ti ve tangi a dai to ti le ma thakhat vel ba kalani lo kha za thla khian pe chuan alo ti le nang hian chik thing deuh mangin min ti mual pho I lo tumani mo ziang in ati chuan ini na kalan tir mai lom pe chuan alo ti le zata ngoi mak ro pe kabial nu kha keiman ka bem masakani kha shenan alo ti ta ka chuan pu ber chu alu ron hai thutin a buai chhota a damdoi tia nei tir hnuai ro chuan azia omle ta deu kapu ka thiam lo ani apoi ka ti khop mai ziang in ati chuan kadem lo che min thong ve deu mai ani he nau hi chu angal shima ma se in thu soite kha karing vek har satna siam sak cheu hi katum lo him takin omro u alo ti ta hlo mai gold digger shen chung karo sum I tu mai ani hi pe na lo ti po in du le ne yang myang kan mo nu ni phut te chuan ata vek tur lom pu chuan alo ti le mya mai thilpek tam tak longte rangka chak tlang le in le lo te chu a pe ngal chau bok lim taka alo lak sakla in pe bok chuan han nar der ve ik poi nei lo ania a om ve tho mai zil tu tur nu poi nei to bok si lova alo ti le khera kanu kha khatyang khan soilang kher su ti in ziang I chuan alo beng sok shenan lo tui ni in fasha a se lian ve tho kani a khati zonga in hu sit kha ka du lo ve alo ti ve bok pu ber po chuan I chong kam bol hlo tak tak awang le
kan mo nu I lo hmu sit awangin hren chhungkua leh pei chhungkua te hi thian pawh kan ni tawh ngai lovang nang ang hi chu mo nu tan pawh ka duh lo hrim hrim ani tiin a hruai chhuah tir ta daih a apu nena an fel em awang chuan thil tam tak tawng mahse an in chu ama in ang chia nuam leh chenna tlak ni a angaih thu ziangi chuan a sawi nghe nghe a magic ka saw dawn tiin hrena chuan a kutah chuan zungbun chu a dah a a hmaah thing thi in min nei duh angem tiin a zawt duh te reng mai tiin ziangi chuan a kut a lo pe a a bun tir zui haicheng lamah chuan innei certificate la tur chuan an tlan haw ngal wangwanga zanlaia firework inkap te chuai chuai an han hmuh takah chuan mi hausa deuhin nupui a nei ani tih chu a su te chuan an hre thiam ngal mai a hmanah ziangin arsi thlawk a hmuh tuma duh thu a sam lai leh a hmangaih leh ama hmangaih tu tak nena hlim taka chen dun a dil thu a sawi lai te kha a su chuan a ngai tuah chhuak a ziangi chu khawlin propose a tum ta mahse khawl a la thei lo innei cart kengin hrena nen khan halmawi chuan lo thlir dun mek a lo ni a tunah chuan dan ang thlapin nupa an ni ta thla te laiin IG lamah chuan an post a eng pawh thleng dawn se in then an tum lova ma chhawn dun zel chu an in tiam zawk ani hmeichhe thlalak chu a ru chuan a en wangwanga ziangi anga ti ta hle khuawang an neihna hmun pawh a in ang chiah chiah ani a ru chu a khur ngal veka hrenalah chuan ziangi chu a pu bulah chuan a lo va hruai hman der tawh a ani chuan banbun man to tak mai hi lawmpui nan a lo pe ve nghe nghe hmanhmawh takin a su chu a lo tlan haw hrenan kabial nuah tih ve zia kha ziangi ngei a lo ni tih chu a hre tawh a rin ang ngeiin a pu kiangah chuan ziangi chu hrena nen chuan a va hmu ta a thinrimna in a khat ngal ka u hei hi ka nupui thar ziangi ani hi a lo ti chiah phei chu a lo hnek ngal chawrh mai engtin nge hetiang hian i chiat theih a tih chuan in then tawh lawm hrena chuan a lo ti ve tlat engti ka tangkhan nge in ni a ti leh chuan in then atanga minute nga vela tangkhan ka be sei tran a lo ti leh a saw thinrim chuan a hnek zui leh hrep a nau pawh chuan khawile ta tum chuang lo midang te chuan an lo thelh ta a ziangi a tawp nan chance ka pe liang che lo let le ro ka tin a tawh ngai lovang che tiin a su chuan a sawm nun lia a ka thei tawh lo ani tiin ziangi chuan a lo hlar thung a saw thinrim chu a lungna rawn chhuak a a dam lo zui ta mai a pu bulah chuan in sawi fe in hrena chuan kumli chhung kha ka lo duh tawh a ka u hian ngai zawngin nupuia a nei duh si lova an in then hnuah hian ka ngai zawng ve chauh zawk ani a tih takah chuan eng pawh ni se i u thinrim reh hma chuan lo hmu tawh ri su a pu chuan a lo ti thung a press conference nei turah ziangi kal chu a su khan lo man bet thutin a ka a char saka karah chuan da in a in lamah chuan a hruai haw lui a phuar vek awangin ziangi chu a che thei si lo kumli chhung kan in ngaih zawn tawh kha tiin sual te chu a tum zui ta mai a hrena pawh in ziangi chu a biak tlang thei tak lovah chuan a awmna location te chu an rawn chui a rang takin an lo thleng phei ve ngal ziangi ti ngaina hre lo chuan a su bengah chuan a lo siah sak ta vaka chimbudawi kual velin a phuarna te chu a in phelh tir te te a a ke chuan a kapah chuan na deuhin a tlawh sak vaka a tlan chhe zui mahse a su chuan lo nang ching leh hmanin a thla duh tawh lo tunah chuan i mo nu ka ni tawh a ani chuan nang anglo takin min za a min ngai pawimawh ani fiam thu thawhna min hmang ve ngai lo bawk nangmah anglo takin nupuiah min nei bawk a sin i hun tha chu i bawh pelh tawh hei hi hmangaihna pawh ani lo hi tunah chuan hrena chauh hi ka hmangaih tawh ani ziangin a lo tih takah chuan a saw thinrim chuan a bawh beta sual a tum nun leh mahse hrena leh guard te khan lo thleng phei hman hlova a u chal dara tak mai chuan pistol chuan rawn tenin a thinrim chu a in sum zo lo trepa mahse ziangi chuan a lo khap tak awangin a kap duh ta lo ani
thing thi in a su chuan ziange chu a hnenah lek le tur chuan a sawm hle a mi hmangaih hmain zah thiam dan zir hmasa phot dawr ka khawvelah hian ni awm ve tawh lo ti zungin ziange chuan a chhang thung ka turah ka seng anih hi tiin a su chu a tap ta zawi zawi a chetla hmasa tu zawk ni mahse a dawng zawkah chuan a tangta ani tun tum drama chu khati zawng kha lo ni le ta a drama thar ah kan in hmu leh ṭeuh dawn nia.